Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Thawnthu ka rawn dah hnuhnun pahnihte kha ngaithlatu an tlem deuh va, chuvang chuan episode nei chi hi in ning deuh em mawni aw te ka ti deuh va. Mahse, kumin lamah khan a chhunzawmna ngaithla leh duh mi eng emaw zat an lo awm si vangin tun tum chu ka rawn chhunzawm leh phawt dawn a. Lo ngaithla theuh turin ka sawm cheu a, tun tuma mi phei hi chu a ngaihnawm zual em em dawn a ni. October thla a lo thleng ta a, tukhat chu khua a thiang mawiin boruak te chu a nuam em em mai a, Amy leh Marilyn chuan an tukṭhuan tur thlairah chu an chan dun mawlh mawlh a. Ain, vawiin chu khawpui lamah thil pawimawh ti turin ka kal dawn a, ka awm loh chhungin i ṭhiannu Daina-i Kan ina lo leng tura sawm i duh em? I duh chuan i sawm thei ang, tiin Marilai chuan Annie hnenah chuan a sawi ta a. Annie chu a lo hlimin a lo phur leh nghal em em mai a, Aw, duh teh reng mai, ka van lawm tak Marilla, tuk chuan kan eikham ve leh Dainai chu leng turin ka va sawm nghal dawn a ni, tiin hlim takin a lo sawi nghal a. A han ngawi deuh vang vang a, Tunah chuan naupang chhia lutuk pawh kan ni tawh bik lo va, chuvang chuan Daina-i a lo kal hunah chuan thingpui te ka lo lum sak ve thei angem tiin Merilai chu a dil ta a. Mahse, Merilai chuan a awm lo chhunga thil eng emaw an lo tih kan palh te a hlau avang chuan Eni hnenah chuan mei lam reng reng chu lo khawih lo turin a hrilh ta a. Cake tui tak mai a ur hmin sa diam tawh thu leh in tur te pawh chhuanah chuan lo zawng mai turin Amy chu a hrilh ta a. Tichuan, tukṭhuan an eikham fel ve leh chuan Amy chu Dainaitenah chuan va kal nghalin chhunah an inah leng tur chuan a va sawm ta a ni. Tuk chuan an eikham hnu rei lo te ah chuan Merilai pawh chu insiam zui ve nghalin khawpui lama a thil tih tur pawimawh te ti tur chuan in chu a chhuahchan ta a. Chhunah chuan Dainai pawh chu Eini te inah chuan a rawn kal ta a, a kawr fual mawi ber dawttu chu a rawn ha a. Eni pawh chuan Daina-i a lo len dawn avang chuan a kawr fual mawi tak mai amah pawhin a ngainat em em mai chu a lo ha ve bawk a ni. Inchhung an luh fel hnuah chuan Eni chuan Daina-i hnenah chuan, I nu tha em? tiin a han zawt a. Aw, ka nu chu tha lawm, ka lawm lutuk e. A ni le, Pu Matthew-a ve thung hi alu huan lamah hna thawkin a kal em ni? tiin Dainai chuan Eni chu zawhna a lo zawt let ve nghal a. Eni chuan, Aw ni e, Pu Matthew-a chu alu huan lamah hna a thawk mek a ni. Kumin chu kum dang ai pawhin kan alu te an tha zawk niin Pu Matthew-a chuan a sawi nghe nghe thin, a lawmawm khawp mai tiin a lo sawi ve leh a. An pahnih chuan an tawngkam te chu a puitling dunin puitling ang mai chuan an han inbe tawn vel a. Mahse, rei vak lovah chuan an naupang chhiatna chu lo lang zui leh nghalin Eni chuan Dainai chu Apple huan lamah kalpui turin a sawm ta a. Apple huanah chuan an thian dawn chuan an kal ta a. Apple rah te chu an lo va, an ei pah bawk a. An hlimin nuam an ti dun em em mai a, an titi nasa em em bawk a. Eni chuan Dainai hnenah chuan Apple rah te chu an duh zat zat, Merilai chuan lawh a phal thu te a sawi a. Merilai hi chu a ngil nei tak zet a ni, kan pahniha kan ei dun turin cake tui tak mai min ur sak a, chu bakah in tur te pawh a lo buatsaih lawk bawk a ni, tih ten a sawi chhunzawm leh bawk a. Apple huanah hun eng emaw chen hlim taka hun an hman dun hnuah chuan inchhung lamah chuan an let dun ve leh ta a. Eni chuan a thiannu Dainai chuan nuam a ti lovang tih ngawt chu a hlau va, chuvangin a ngaihtuahin a ngaihsak em em reng a, intur te a laksak ta a. Chhuarah chuan bottle eng emaw zat a lo intlar avang chuan Eni chuan a tirah chuan eng nge an intur ber chu a hre mai lo va. Mahse, Chhuar hnung lam deuha bottle lo awm chu a han hmuh chuan Mirila-in an in tur atana a lo hrilh lawk zat chu a nih ngei ring chuan chu chu a la ta a. No nen Dainai hmaah chuan a va chhawp sak a, Daina, nangmahin i duh zat zat han inthlit mai teh. Apple kha ka lo en hnem leh lutuk a, chuvangin tunah rih hi chuan thil engmah inchakna ka nei rih lo a ni, ka puar emai, a ti a. Dainai chuan Noah chuan theitui chu thliin a in ta a, A van tui em em ve, hetiang tak hian cordial hi a tui tih ka lo la hre ngai lo a ni, tiin Annie hnenah chuan a sawi ta a. Annie chu hlim takin a lo nui var var a, Tui tih chu ka lawm hle mai, kan inai lo leng hi nuam i ti lo ang tih ka hlau lutuk a, Ei tur leh in tur i duh zawng tak tak lo chhawp sak che hi ka duh hle ni, a lo ti vat a. I duh zat zat i in dawn a nia, cake ka va la lawk ange, tikhan lo awm lawk rawh tih pah chuan a kalsawn zui ta a. Rei lo te ah chuan lo let leh nghalin chutih lai chuan Dainai chuan a no hnihna tur a lo in mek a. A thil in chu a tui tih zawng tak mai a ni ngei niin a lang a, enin a en reng lai chuan a vawi thumna atan Noah chuan in tur chu thli lehin a in zui leh ta a, tui a tih zia te a sawi nawn leh bawk a. Eni chuan a khap duh lem lo va, hlim takin a lo en zawk a, A duh phawt chuan a duh zat zat chu in mai se a ti ni. Hetiang taka tui hi tun hmain ka la in ngai lo reng reng. A hmain Pilini ta pawh ka lo insak ve tawh a, mahse tuna mi hi a tui zawk daih a ni, tiin tui a tihzia chu a han sawi nawn leh a. Ni e, Pilini cordial ai chuan Merilaita hi a tui zawk ang tih hi ka chiang a ni, tiin Amy pawh chuan a lo sawi ve bawk a. Merilai hi chu ei siam thiam tak mai a ni a, min zirtir te pawh hi a tum ve thin a, mahse ka tan chuan thil harsa tak mai a la ni rih a ni, Daina. Kar hmasa maiah khan Merilai chuan plate ah pudding sauce te lo dah tur leh lo chhin tha leh thlap turin min hrilh a. A sawi ang chuan ka ti ve nghal mai a, plate ah pudding sauce chu dahin eitur dah thatna hmunah chuan ka va hung ta a. Mahse ka chhin theihnghilh ta daih mai a, zan a lo ni a, ka mu a, zingah ka han thawh ve leh chuan pudding sauce chu ka chhin reng reng lo a ni tih ka hre chhuak ta a, hmanhmawh takin inhnuai lamah ka tlan thla nghal a. Pudding sauce chu ka va en nak chuan a chhungah chuan sazu a lo tla reng mai hi a lo ni a, ka chhin theihnghilh palh avang khan thil pawi tak mai a lo thleng ta a ni. Fian laiin sazu chu plate atang chuan ka la chhuak ta a, pawn lamah ka paih chhuak a. Tichuan Merilai hnenah pudding sauce ah chuan sazu a lo tlak thu chu va hrilh ka tum a. Mahse ka kal pah chuan ramhnuaia cheng fairy angah keimah chu ka han inchan leh vel a. Chutiang thil vel ka suang tuahna lamah chuan Merilai hnena ka thil sawi tur pawimawh tak mai chu ka theihnghilh hmin leh ta der mai a ni. Chumi hnu lawkah chuan Pu Rosa te nupa kan inah chuan chhun chaw ei turin an lo kal a. Merilai chuan a eitur siam tui tak tak mai te chu dawhkan lam pan chuan a rawn chawi phei ta a. A thil lo ken chu ka han en chuan a hmaah sazu a lo tlak tun a, pudding sauce pawh chu a lo keng tel a ni tih chu ka va hmu ta a. Chutah chuan le ring em em maiin Merila, pudding sauce ah khan sazu tla lum, chuvangin ei tlak a ni lo a ni ka ti ta tuar a. Pu Rose te nupa chuan mak ti takin keimah chu min lo en reng a, khatih lai kha chuan ka za em avang leh ka inthiam loh em avang khan khuk chem chem a khuk ral daih mai kha ka chak a ni tiin a thil tawn chanchin chu a sawi ta a. Chutia a ṭawng mawlh mawlh lai chuan Dainai awm dan chu danglam riau a hriat avang chuan, Daina, eng nge ni? Engtin nge i awm a? tiin a zawt ta a. Dainai chuan thaw a han tum a, mahse a thu leh nghal hnawk a, a lu chu a dawm ta vawng vawng a. Ka dam lo niin ka hria, en, nasa takin ka dam lo a ni, chuvangin rang taka ka haw vat a ngai, a ti ta a. Mahse, cake pawh kan la ei loh hi, cake hi ei phawt la tichuan i duh leh i haw zawk dawn nia. Cake ei lo chuan haw lo hram ang che tiin Annie chuan hawng rih lo turin a lo ngen mawlh mawlh a. Mahse, Dainai chuan a hawn a ngaih thu chu sawiin Annie hnenah chuan hrethiam mai turin a ngen a. A nih leh engtin ngei awm reng reng a min han hrilh teh tiin Annie chuan Dainai chu a zawt a. Ka lu hai nasa lutuk a ni, ka luak a chhuak bawk tiin Dainai chuan Annie chu a hrilh a. Dainai chu a dam lo nasa hle niin Annie pawh chuan a hre ve ta a, chuvangin a dang duh ta bik lo va, an inbul thleng chuan a va thlah ta a ni. Chumi tukah chuan Merilai chuan Annie chu Pilini te inah thil va pe turin a kaltir a. Rei vak lovah chuan Annie chu lo kir leh nghalin inchhungah chuan a rawn tap lut a. Merilai chuan a ngaihna hre lo tak a lo en chung chuan, Engati nge ni Anne, eng thil nge thleng? tiin a lo zawt mawlh mawlh a. Annie chuan a mittui hrupa chuan, Pi Lini'n vawiinah Pi Berry-i a lo hmu a, nimin lamah Daina-i kan inah a lo len thu leh ka lo hrai ruih chiam thu te Pi Berry chuan Pi Lini hnenah chuan a lo sawi a ni. Chuvang chuan a thinrim em em a, kei chu hmeichhe naupang chua leh chimawm tak mai ka nih thu leh Engtikah mah a fanu Daina-i ka kawm a phal leh ngai tawh loh tur thu te a lo sawi bawk a ni, tiin lungchhe takin a sawi ta a. Merilai chuan, Daina-i rui a maw? Eng ngei sawi awmzia chu Pi Beri nge nangmah hi chiang lo zawk che u, ka hrethiam lo hle mai. Niminah khan Dainai chu in tur eng ngei pek reng reng min han hrilh teh, tiin Amy chu a zawt a. Raspberry cordial tih chauh lo chu thil dang engmah pek ka nei lo. Raspberry cordial chuan mi a ti rui thei tih tun hmain ka lo la hre ngai miah lo va. Daina-in no thum lai mai a in pawh khan lo khap nachang reng reng ka hre lo a ni, a ti ta a. Chutia Annie-in a han sawi takah chuan nimin lamah khan Annie chuan a thiannu Dainai chu eng in tur chiah nge a lo pek tih chu hriat tum chuan choka lam chu a pan ta a. Chhuarah chuan ama siam wine chi hrang hrang te chu a intlar a. Chutah chuan le Raspberry Cordial chu Annie hnena a dahna hmun nia a sawiah chuan a lo dah reng reng lo a ni tih a inhre ta a. Annie chuan Raspberry Cordial ni lovin wine zawk a lo la ni tih a hre chhuak ta a ni. Tichuan Annie bulah chuan kal phei lehin Ein, Raspberry Cordial ni lovin i thiannu Dainai chu wine zawk i lo pe palh a ni. A nih leh, wine leh cordial chu a danglamna i hre reng reng em? tiin Eini chu a zawt ta a. Ai, ka hre miah lo. Nimin lamah khan keimah chuan engmah ka in ve lo reng reng bawk a ni. Ka puar deuh avangin ka in ve duh lo va, Dainai chauhin a in a, chuvangin a taste pawh engmah ka hre lo a ni. No thum lai mai amah a a in hnuah chuan Dainai chu a dam lo va, chuvangin in a hawn a duh thu min hrilh hnuin an in lamah chuan ka va thlah hawng ta a ni, tiin Annie chuan a sawi ta a. Mahse, Pi Beri-in Pi Lini hnenah a lo sawi dan chuan in lamah Dainai chu a thlen hnuah chuan a luak vak vak a, chumi hnuah a lu te a na leh vak a. Darkar eng emaw zat chu harh chhuak hlei thei lovin a muhil char char bawk a ni, tiin Pi Beri-in Pi Lini hnena a lo sawi dan chu Annie chuan Merilai hnenah chuan a sawi chhawng ve leh ta a. Merilai chuan, A ni maw? Tunah chuan thil awmzia chu ka hrethiam ta uar uar mai. Mahse, i thiam loh engmah awm lo a nia, en, inthiam lo lutuk tur chuang che. Dai dai tinah chuan ka va kal ang a, Pi Beri hnenah thil awmzia te ka sawifiah hnuah chuan ani pawhin a lo hrethiam ve maiin ka ring. I lakah pawh a thinrim zui loh ngei ka beisei a ni, a ti a. Tichuan, Pi Beridina chuan a va kal ta a. Rei vak lovah chuan lo let leh nghalin a hmel chu a rawn ngui hawng hle mai a. Eni chuan, Mirila, Pi Beri chu a lo la lungawi thei chuang lo em ni? tiin a lo zawt a. Aw, thil awmzia a hnenah chuan sawiin tihpalh thil a nih thu te ka hrilh a, mahse ani chuan ka thusawi chu a lo awi duh si lo va. Chuvangin ka lungawi lo ve ta a. A hnenah chuan ka fanu chuan thil eng pawh ni se no thum lai mai chin tuk nei lova a in a nih chuan ka fanu chu hrem ngai a ni zawk a ni tih kei chuan ka pawm mai ang ka ti a, ka rawn haw san ve ta a ni tiin Amy hnenah chuan thil awmzia chu a sawi fiah ve ta a. Amy chu a lungngai em em mai a, tukverh bulah chuan dingin pawn lam chu a thlir a. Hun eng emaw chen a han inngaihtuah neuh neuh hnuah chuan amah ngei chu Pi Beri tenah chuan va kal a, a hnenah chuan thil awmzia te sawi fiah a, ngaihdam va dil ve chu a tum ta a. Tichuan, Merilai pawh hrilh lem lo chuan Pi Beri te in chu a va pan ve ta tawp mai a. Kawngka chu a kik a, Pi Beri chuan a rawn hawng vat a. Eni a hmuh veleh chuan a hmel chu a lo dur nghal khup a. Enge rawn tih dawn? Kan ina i lo kal hi ka duh tawh lo a ni, tiin Eni chu a lo zawt a. Eni chuan a kut pahnih chu suiin Pi Beri chu ngaihdam a dil ta mawlh mawlh a. Khawngaih takin min ngaidam rawh Pi Beri, ka tih palh liau liau a ni e, ka hriat loh vang a ni. Dainai kha hrai ruih ka tum reng reng hleinem, hriat sual palh vang liau liau zawk a ni. Ka thian tha ber a ni a, engtin nge a chungah thil tha lo ka tih duh tehlul ang ni? Merila-in a dahna hmun min lo hrilh sual palh avangin wine kha raspberry cordial anga ngaiin Dainai kha duhsak takin ka lo pe ta mai a ni, khawngaih takin min ngaidam hram rawh, a ti ta a. Mahse, Amy thil sawi zawng zawng te pawh chuan Pi Beri rilru chu a hneh chuang lo niin a lang a. Amy hnenah chuan, Ein, i sawi zo tawh ni tiraw? Chuvangin tunah chuan haw tawh rawh. Dainai tan hian thian tha i ni lova, in inkawm zui zel hi ka rem ti tawh lo a ni, a lo ti ram deuh hmak a. Amy chu a beidawng ve ta a. A nih leh Pi Beri, khawngaih takin Dainai hnenah chuan vawi khat tal inmangthana thu min sawi tir rawh, a ti leh ta a. Dainai chu pawn lamah a pa nen an leng chhuak a ni, tia Pi Beri chuan lo sawiin kawngka chu a khar ta hmak a. Amy chu lungngai em emin in lamah chuan a hawng leh ta hnak hnak a. An ina thlen pawh chuan a ngui em em mai a. Chuvangin Merila-in a lo hmuh chuan Daina i teinah a va kal a ni tih leh ani pawh chu a lo beidawng haw ve ni tih a lo hrethiam ve nghal a ni. Tunah chuan ka beiseina neih chhun pawh engmah lo maiah a chang leh ta. Pi Beri hnenah ka va kal a, a hnenah chuan thil awmzia te sawi fehin min ngaidam hram turin ka ngen a, mahse ani chuan nel awm lo tak maia min lo chhawnin Dainai tana thian tha ka nih loh thu leh ani chu ka kawm a rem tih tawh loh thu min lo hrilh a ni. Tunah chuan Pathian hnenah tawngtai chauh lo chu engmah beisei tur dang ka nei tawh lo va. Mahse, Pathian pawh chuan mi beri rilru chu a hneh thei bik kher dawn em ni? Chuvang chuan ka lungngai tak zet a ni, Merila, tiin Annie chuan ngui takin Merilai hnenah chuan pi beri te hnena a kal chanchin chu a sawi ve leh ta a. Merilai chuan, Chutin sawi mah ta che ein, thil dang zawng zawngah beisei tur engmah kan nei tawh lo a nih pawhin Pathian erawh kan beisei reng thei a ni. Pathian chuan tih theih loh engmah a nei ve lo a ni, tiin Annie chu a lo hnem a. Chumi zanah chuan Annie chu a khumah chuan muin a muhil thei mai lo va, a thian tha ber Daina-i a kawm thei tawh lo tur chu a ngaihtuah chuan a lungngai lutuk a. A tap a tap mai a, engemaw chen hnuah chuan a lo intap muhil ve ta a. Merilai chu Annie ngaihven tur chuan khawn var kengin a pindanah chuan a rawn kal a. Annie a lo muhil ve mai chu a han en a, a biangah chuan mittui a lo la luang ngiai ngiai a. Chuvangin Annie chu a tap muhil ngei a ni tih a hrethiam a, a lainat em em a. Ti harh hlau tak chung chuan Annie biangah chuan zawi tein a han fawp a. Tunah chuan Annie chu a rilru zawng zawngin a ngaihnain a hmangaih ve tawh a ni. Sikul kal a duh tawh loh avang khan tunah chuan Annie chu in lamah amah a lehkha a zir ve zel a ngai tawh a. Mahse tunah chuan Daina-i nuin Daina-i. In lama a kawm a rem tih sak tawh loh avang chuan school a kal chauhin Dainai chu a kawm thei tawh dawn a ni tih a inhria a, chuvangin school kal leh mai chu thain a hre ta a. A lehkhabu pawm tan chung chuan Merilai hnenah chuan a va kal a, Merila, tunah chuan school kal leh ka duh tawh a ni, Dainai ka ngai tawh em mai, school ah chauh ka kawm thei tawh dawn bawk si. Chuvangin naktuk atang chuan school ah ka kal leh tawh dawn a ni, tiin a sawi ta a. Chu thu chu a lo hriat chuan Merilai pawh chu a lo lawm hle a. Eni hnenah chuan, Aw le, a tha lutuk alawm. Tun atang chuan naupang fel leh tha zawk ni tur pawhin inzir zel ka beisei a ni, a lo ti a. Tichuan, Eni chuan chumi tuk atang chuan school chu a kal tan ve leh ta a ni. January thla a lo nih chuan boruak chu a vawt em em reng mai a. Chuvang chuan Eni te pawh chu pawn lamah an kal chhuak ngai meuh lo a ni. Chu thla chik khaw vawt em em mai hnuaiah chuan an ramah chuan inthlanpui an nei dawn a. Merilai leh a thenawm nu Pilini pawh chu an politician ngaihsan em em mai pakhat thusawi ngaithla turin khawpui lamah an kal dun a, chumi tukah chauh chuan an khua Evenley-ah chuan let leh an tum a ni. Merilai-i a awm loh avang chuan Amy leh Pu Matthew-a chauh chuan in an lo nghak dun a. An pahnih chuan meilum bulah thu dunin Eni chuan Pu Matthew-a chu a naupan lai chanchin te a zawt a, chhiar kawp a thiam leh thiam loh te an zawt vel a. Pu Matthew-a chuan chhiar kawp chu a man vak loh thu te a lo hrilh a. Chutia an lo titi dun mawlh mawlh lai chuan thawk leh khatah an kawngka chu a rawn innam hawng rawk a. Kawngka pawn lamah chuan Daina Berry chu mang an hmel em em maiin a lo ding a. Eni chuan hlim taka Dainai chu lo en chung chuan, Aw Daina, ka thian duh tak, eng thil nge ni a? I nu in a rilru thlak duh em ni? Kan pahnihin thian kan ni leh tawh dawn tihna a ni em? Kan inei lo leng dawn em ni? tiin zawhna a lo zawt nghal mawlh mawlh a. Dainai chu a mang an hmel em em mai a, Ni lo ein, chutiang lam a ni lo a ni. Khawngaih takin kan inah lo kal rawh u, in tanpui kan ngai a ni. Ka nau, mi ni May hi nasa takin a dam lo va, ka nu leh pa lah chu khawpui lamah thil pawimawh ti turin an kal daih bawk si. Nau awmtu nen chauh kan awm dun a, tihngaihna kan hre tawh lo a ni. Doctor ko tur lahin khua a vawh em avang leh vur te a sur bawk avangin kal chhuak thei ka ni si lo va. In tanpuina ka rawn ngen ta tawp mai a ni, tiin a rawn sawi ta a. Daina-i thusawi a lo hriat rual rual chuan Matthew-a chu Daina-i te tana doctor ko sak tur chuan a lo insiam nghal vat vat a. A lukhum a la a, pawn lamah chuan a tawlai lir dahna lamah a kal ta nghal a. Matthew-a kha Carmody lamah doctor ko turin a kal dawn a ni. Kei pawhin tih theih eng emaw tal ka neih ve tak mialin in in lamah chuan ka lo zui ve ang che, tiin Amy chuan Dainai hnenah chuan a sawi mawlh mawlh a. A nau chu a thim mai ang tih Dainai chuan a hlau em em a, a nu leh pa te an awm lo bawk nen a lungngaih em avang chuan a tap ta a. Tap tawh chu Daina, thil engkim hi tha leh vek dawn alawm. Matthew-a'n doctor chu va ko ang a, doctor a lo thlen ve leh i nau chu i enkawl ang a, a dam tha leh vat dawn alawm, tiin Annie chuan a lo tawng thlamuan a. Engpawh ni se, tunah chuan in in lamah chuan i va kal vat teh ang. Ka nu leh pa ten min boral san hnua Miss Heimawni te hnena ka awm lai khan Miss Heimawni chuan tum thum ngawt mai fa phir a hring a, a chhang chhiat em avang chuan loh thei lovin naute te chu ka enkawl ve an ngai a. Naupang ho chuan croup natna hi an vei fo mai a. Anmahni ka enkawlna lama ka lo tawn hriat tawh te atang chuan i nau pawh chu engtin emaw tal ka tanpui ve theih ka beisei a ni, tiin Dainai hnenah chuan a sawi chhunzawm leh ta a. Tichuan, an thian dun chuan Dainai te in lam pan chuan an kal chhuak dun ta a, khua chu a vawt em em mai a. Kalkawngah te chuan vur a tlak chhah nasat em avang chuan kal vel pawh chu a harsa hle a ni. Dainai nau damlo chu ngaihtuahin khawngaih ve hle mahse, A thian tha ber mai Dainai kiangah hun a hman leh thei tak avang chuan Eni chu a ruk tak chuan a hlim ru hle mai a. Dainai nuin an inkawm a phalsak tawh loh avang chuan school lamah chauh chuan an thian nun chuan an inkawm thei tawh a ni. Dainai te in an han thlen chuan Dainai nau Mini May-i chu a khawchik a lo sang em em mai a, a thawk te chu a hah deuh bawk niin a lang a. Eni chuan a naupan leh zual laia Pi Heimawni fate croup natna vanga an dam lo vawi eng emaw zat a lo enkawl ve tawh vang chuan Dainai nau a han hmuh pawh chuan croup natna a vei ngei a ni tih chu a hre thei nghal a. Dainai hnenah chuan tih dan tur te a hrilh zung zung a, tuilum te lo va buatsaih vat vat turin a hrilh a. Amah chuan Mini May chu a lo buaipui tur thu a sawi bawk a ni. Tichuan, May chuan i bekak chu Mini May chu a ka ah chuan tlem te tein a han tulh lut ta a. Mahse, Mini chuan a lo lem mai thei thin lo va. A lem hlei thei reng reng lo mai a. Mahse, Amy chu beidawng duh chuang lovin tlem te te chuan a ka ah chuan a tulh lut zel a. Zan rei tak thleng pawh chuan duh thei takin mi nih ka ah chuan i bekak chu tlem te te chuan fian tein a tulh lut zel a. Amaherawh chu mi ni mei ah chuan hmasawnna engmah hmuh tur a la awm lo va, a zual telh telh zawk emaw tih tur hial hi a ni a. A dinhmun han en chuan beidawn thlak hle mahse Annie chuan beidawng duh lovin i bekak chu a theih ang ang chuan a ka ah chuan a tulh lut lui zel a ni. Pi Heimawni fate chu croup natna an vei chang chuan lo enkawl ve fo thin tawh mahse anmahni ai pawhin mi ni May chu a damlo nasa zual zawk niin Annie chuan a hre ta a. A ruk tak chuan a beidawng ru ve em em a, mahse Dainai chu a thlamuan a ngaihchih vang chuan chu chu a ti lang duh miah lo va. Mini May chuan zual lam a pan zel niin a lang a, a khawchik a chang a, a thaw pawh chu an thlen tirh lai ai pawh khan tunah chuan a ha leh zual tawh zawk a. Amah pawh chu hlauthawngin zam ru ve hle tawh mahse Enge chuan a tawp nan tiin Mini Meika chuan damdawi chu thirfian teh chuan vawikhat chu a han tulh leh ta a. A rilru chuan a lo dam that leh theihna tur atan chuan a tawngtai ru mawlh mawlh mai bawk a. Mini Meika a i bekak a thun luh zawh hnuhnun ber hnu rei lo te ah chuan Mini Mei hmel chu a lo harh tan ta a, a thaw pawh chu a rawn pangai chho va. Hahdam tak leh tui takin a muhil ta chiai chiai mai a, chu chu Annie leh Dinah in an hmuh chuan an hlim dun em em mai a. Tunah chuan beiseina an nei ve leh ta ni. Zing lam dar thum vel a lo nih chuan Matthew-a pawh chu doctor nen chuan an lo thleng ve ta a. Inchhungah doctor a lo luh veleh chuan Annie chuan amah chu lo chhawnin, A that mai thei loh avangin kan lo beidawng lek lek asin. Mahse, A lo zia chho leh tak avanga kan lawmna a nasat zia chu ngaihtuah pawh in ngaihtuah thiam lo zawk ang tiin a lo hrilh mawlh mawlh a. Doctor chuan, Aw le, a nih chu mawle, naute chu kan enfiah ve nghal ange tia sawiin Mini May-i mutna lam chu a pan nghal a. Mini May-in zia lam a pan chho tak avang leh amah enkawltu tur doctor a lo thlen tawh bawk avang chuan Annie leh Matthew-a pawh chu in lam panin an hawng dun ve ta a, khua a var lek lek tawh a. Annie chu a mut a chhuah tawh em avang chuan kalkawngah te chuan a mu thlu pah a. Dainai chu a thian tha ber a nih vang chuan a nau Mini May damlo chuan a rilru chu a luah hneh ve hle a ni. Zingkhua a lo var fel hnuah chuan Dainai nu leh pa te pawh chu khawpui atang chuan an rawn let ve leh tawh a. Doctor in a lo hmuh ve leh chuan an fanu Mini May-i chanchin te chu lo hrilh nghalin hmeichhe naupang Amy vang khan a dam chhuak leh ni tiin a lo hrilh a. Khatiang ang kum rual lekah khati khawpa hmeichhe naupang fing leh fel a nih kha mak ka ti ni. Kha hmeichhe naupang te khan zankhua in lo enkawl lo ni se lang chuan in fanu hi ka chhan hman kher in ka ring lo a ni tiin a lo hrilh mawlh mawlh a. An thu hriat chuan Dainai nu leh pa chu a chhungin Eini chungah chuan an lawm ta hle mai a ni. Eini chu zankhuaah naute damlo a enkawl avang chuan a chau tung khungin a mut a chhuak em em a, chuvangin zingah pawh chuan a harh mai thei lo va, chawhnu thleng rak chuan a khumah chuan tui takin a muhil a. Tlai lamah chuan a lo harh ve ta a, a harh veleh chuan a pindan atang chuan choka lamah chuan chhuk thlaiin Merilai la lo phiar mawlh mawlh mai bulah chuan a va kal ta a. Merilai chuan, Ein, Matthew-a'n nizana thil thleng zawng zawng te kha min lo hrilh ve tawh a ni, tiin a lo sawi nghal a. Merilai chuan sawi chhunzawm leh zelin, Nang ang hmeichhe naupang te ve maiin Enkawl dan i thiam kha kei pawhin mak ka ti hle ni. Kei chu lo awm ve pawh ni ila, enkawl ngaihna ka hre miahin ka inring lo. Chawhnu lamah khan kan inah hian Pi Berry-i a lo kal a, rawn hmuh che a tum a ni. Mahse, i lo la mutui si a, chuvangin kan kai tho duh ta lo che a. Mi ni May-i i lo enkawl dam avanga a lawmzia thu te ka hnenah chuan a sawi a. A hmaa Wayne chungchang avanga i laka a chet dan te vang khan ngaihdam dil che a duh bawk a ni. Tunah chuan Dainai nena thian in nih leh pawh a rem ti tawh a, i duh chuan vawiin tlaiah pawh hian an inah chuan i va kal thei ang tiin a sawi ta a. A thuhriat chuan a tihhlim em avang chuan Amy chu phur takin a zuang nghal tur tur a. Merilai chuan, Ein, savai ni lo hi i thlawk thei anga in ngai deuh tihna em ni? Fimkhur rawh, tiin a lo khap a. Merila, Merila, ka va han phur tawh tak em? Khawngaih takin tunah Dainai te inah chuan ka va kal thei angem? Thleng sil tur hi chu ka lo haw hunah ka sil mai dawn nia. Rem ti hram rawh, khawngaih takin a ti leh ta mawlh mawlh a. Eni hlimzia leh a phur zia a hmuh chuan Merilai chuan khap chi niin a hre lo va, Aw le, va kal rawh, a ti ve ta a. Chu veleh chuan Eni chu rang takin inchhung atang chuan a tlan chhuak a. Thli vawt tak leh vur sur te pawh chu eng atan mah a ngai lo va, a thiannu Dainai tena kal leh vat vat chauh chu a rilruah chuan a ngaihtuah a ni. Pi Beri chuan Eni chu kawngka lo hawnin a hmuh rual rual chuan a biangah a lo fawp a. Mittui tla zawih zawih chungin a hmaah a laka chet dan te vang khan ngaihdam a lo dil a. An naute mi ni May hi a enkawl dam sak avang khan engtikah mah a rul seng ngai dawn lo a ni tih te a hnenah chuan a lo sawi a ni. Chutiang taka Pi Beri-in lawmthu hrilh a ngaihdam te a lo dil nghal mawlh mawlh avang chuan Eni chu a zam lek lek zawk hial a. Ka ngaidam sa reng tawh che lawm, Pi Beri a ti ta a. Tichuan, Eni chu Dainai te inchhungah chuan leng lutin chawhnu pumpui mai chuan Dainai nen chuan hlim takin an inkawm ta a. Dainai chuan Eni chu a nute hnena a zin laia a nutein a zirtir thil ṭhui par mawi dan te chu a zirtir ve bawk a. Chu bakah amah ngeiin Eni tana a lo buatsaih thuziak mawi tak mai min hmangaih nih chuan kei pawhin ka hmangaih reng ang che. Thihna chauh lo chuan engtikah mah kan pahnih hian min then hrang ngai lovang tih ziak chu a pe ta a. Chu thil pek hlu tak mai chu Eni chuan a ngai hlu hle ni. Khawvawt lutuk te a lo zia leh takah chuan Eni te pawh chuan school chu an tan leh ta a. Eni leh Dainai chu school ah pawh chuan thu dunin an pahnih chuan Evenly-a naupang hlim ber an ni hial ang tih theih tur khawpin an inkawm ngeiin an hlim dun thin a ni. Aw le, tun tum atan chuan khati chin kha ni leh phawt se. Ka thawnthu sawi in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi e. En Shirley te chanchin hi a la tawp lova, ngaihthlak chhunzawm zel in duh nih chuan comment lamah khan lo sawi ula, mahse in ding tawh nih erawh chuan thawnthu dang pawh ka rawn sawi leh thei tho a ni. In duh dan leh in ngaihdan te in lo sawi dawn nia. Aw le, tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung sawm pariatna chang sawmna atang hian kan chhiar ang e. Heng mi te te zinga pakhat pawh hi hmuchit lo turin fimkhur rawh u. An vantirhkohte'n vanah ka Pa vana mi hmel chu an hmu fo thin tih ka hrilh cheu hi. Engtin nge in ngaih? Mi tu pawhin beram za nei sela, an zinga pakhat vak bo sela, Sumkua leh pakua te chu hnutchhiah a tlanga han kalin a bo chu a zawng lo vang em ni? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. A hmuh leh hlauh chuan sumkua leh pakua vak bo lo te chungah ai chuan a chungah a lawm zawk ang. Chutiang bawkin heng mi te te zinga pakhat boral pawh hi in hma vana mi duh zawng a ni lo ve. Pathian hian mitin hi ang khatin min enin min hmangaih tlang theuh va, chuvang chuan rilruna leh lungngai taka insiam te hi kan tih tur a ni lo va. Mi thinlung na taka kan siam te khan Pathian hnenah tap chunga tawngtaiin an chunga thil thleng te chu an lo thlen ve thin a ni tih hria ila, chuvangin Pathian pawi kan sawi ang tih hi a hlauhawm a ni.